tun trum chu a hlim om lampang ve thungo niang kan thian pa David lalrin oma chet chiat na hi anui sa thlak thei kopa upload tham deuh lo lo ziak turin kawa tur deuh seka min ron ti puilin sak thei wangin alom om hle mai ama hi chu mel mu tla ka loi nei lova la deuh hle ka tanga enin tui ko na nga nai deuh hle ka tang tuk vera nga ama hi lal ber chia lo pe khok hrui ni omania tui ku kho at laya an thlor chuani du mel khop mai a chet chiat na lam chungai thaila thok khat laya ka biam nu ve kha a chung ten strict mang tara mai sia zana ni na len te chu hriau benga sangong sei lu tir tum ang mai khirania changban vil taka an vil run renga wangin chhun vela in hmula wana ra ang mai ani bok fb te kan la khoi bok si lo nen sms a in chaile a changa a thian nu te na in mu chu kan thei to kan mai zan khatero chu thulom om tak mai haron soi ta hlau mai le anu tei pasala zina wangin anu tei te ina ariak dona alen thei don ta hlau mai ti chuan kavaleng tange ya nu tei po lo felin kan hlim ang ring viawa zandar somvela chuan hozai ka rel veta in thla pa chuan la ho lo la an mu thil vele karon texanga ilo lu drunga ilo riak ve don ya ati tamaya ti chuan phur zetin ka chuaka anu tei te mu thil hun ha pain ka zuk down vela mapak ril ruwa vong ring chungin kanui te uvur vur reng mai som pakhal lechan vela chuan minron text tange maya phur setin tukver alo hun ru ka tang chuan kalu tu ta zala ka thil pai pon ta chu kan ina borok po asang chawin zoite te ti sep sep pain thomno te po anok chanta thalai thi sen lum ve ti dang lama om to si kan han in nok ta ka chuan ril ru asotom tarui mai le kai toy ta mai la ti chuan adamale evisuta omin kan in te gurta kai deuh chel chola in te gur kan ni bok nen thom kan lo dim lo deuh ning chu anu te chuan enge in ti pain aron lut tamaya kan lo film khur lo ve bok ema room kongka kan lo kal lo chunin kan blanket in khuna chu po hli maron tum tamaya ke in lo po ve tlat pain ka kut le lamin ka thom no ka tap khom pa boka karil ruin number ka chiara 1 2 3 atak chuan thla thut pain blanket chuan ka khu ngala a in vai boy lai tak chuan ram hospitin adama sut ngai mai chuan kan lim chuak ta je mai ni kha kongpuya tlan chuak chawin ka tlan je ya mi kom kara ka in thlak fel thei ta ram ka ke korte alakim lo zui awa han zia lo tak zana rei to mi an mure effect to tle mina zia ta ulek anu te kha sual thim riat lo der ve mai tur hiania baka ka tlan chuala chuan ruk ru lo man ru tia ala aw vak zui mole mi mu dre nu ni lo se min han man se avara phlak don tak katlan then nol mai boxi kan tlei ro line ka piang nu po ni lo ka star teina ke main ka lenga ke hi ka tlangwa senior chen mariawa tlei ro lai thian ho a huwa an len dul line ke main ka leng thek zel to rei moi to ka len nuin ka ho veta an varanda chuan grab lo zam kwal na sain ara tela chu alo bor na samai lo ru ka chak ta thlat peka an muthuna lo ruk tumin anin pia chuan ka thutarana an thoma re ta tia chuan ka fa lo ru ta thema asang dawami a bor thade chuan ka mitela thlat peka chu lo tumin grab zam na chuan ka lon ta thema ka pan dek la chuan grab zam na chu chatin ka tlaturin hamtan tum chuan a grab zam nen a zam na nen thanglama kan ri thatarum rum maya apa chu torchlight liam tok ne na ron tlan chuka minon en sia ka sak boxi ka thi dang der mia afanu chu kawa hei in leng pa khan in ka reality zui an chung kuain ina min zon luta damdoina kan thloi mai dor em munile awa har ve ten tia min soi nok tuiten kalun ti hu vel ka har kursia awan riom ber mai chutia min zon chong nu chuan mut wang pain ka chet zel dan tu chu ka ngai tu wanga engma na nei tak ta lo chu mut deng thuam hek lo luthing deuh nar chungin ka thu suak ve ta luawa mel ta oi om thayang ber turin kan ming rang kual vela khai tha mo nai la nem thae engma na ka nei lowe kalu hi hai to ni mai ole tikhan han om ha dam deuh wang la
iziavat mayang kan thu deuh wangwanga sana chu a chawl tai mo ti mai tur hian hun chu avakal muang te kherem chung kuwa harta le chutia ri tarum rum chu thenom te pon ron chuang kai sap sapa no pang ho chu tirin grab ra tla te chu an char khom tam fu le ngal thenom te ne chuan an ei sap sapa pa ber chuan hei I grab lo hi ei vero tin ka ma chuan ron chop teu le ngal tlem te kai nu chuan ho chu ka tum ta pa ber bok chuan I chung te pon an ei chak veang tin min la khai hon tir teu zuya ka za azwal pui re ta te ubok nen atui le mai ti pain atang phun tu ta chu kala tir zui ta ta chu zong em man ti to wani yang phun hun ani lawon ti police motor ka phar sang ni som nge sang ni pakua ka chiang chi to lo urlok zan ka chu ni chiang mai heng la hi ka in ti tlang ba sin ya tang ti to wani he a karwal pui kom lawin tleirol te ka kom na sa zu han in pui mai ta kha ka hrat khopa an ni ho la in min uen veng khopa ka thulan oi phian thin chutia kan urlok zan mang ar kan turte kan bui pui tan to la chuan kan kom sak tlanga in ti buai anom ta thlat mai kan kom sak tlang hi sipai ho om na hluin ya atlang nuamin spot na turem tak tak tam phiana tuna ero chuan concrete building lian tak tak ding khat vek to kan nau te thin khatan lo han chho ma sa keini kan han chho ve me chuan an lo ho tar to ma se in ti buai then khat bong kon lama ho thla tu chu police nen anon chho le ta thlat chung zinga then khat te chuan kan nau pakhat chu buaina tel ve an pu ta thlat maya ato zol soi ta mai la kanau chu police chuan phur thla kan tuma an tlan thata kanau ka tel ve lo ti kha chiang na samai sia urlok zan lok apa mang mai tur kha ka ngai tuin kalai na ta thlat peka ba ka an la nau sia anu le pa te an mang ang don sa in keima po min mo pu thei hial thlatani kanau te bula chun ti hian ka thita sot ka ta tlan khalila police motor lo thlen ve le kan lo pharanga kan thian pa khain chu lo chuan kan vain min man mai ro kan ti don ne ka tia kan lo hak ta police motor po chu alo thleng tange ya ama bera ka lo dinga motor chu ka lo phar ta mi maya an ding thadu te kan ro manang chuan kan han sowa police ho la chuan in thu van ni lo chiang tak ho vek ro an tia ke thim rim ve to lak lo chuan kan vai min man ngai ni chuti pain kongka chu ka honga ka lut ta mi amai chu ta le poi zong zonga poi bera thleng ta kanau te hoin minon zui tam tam tura ka ngai chu tu ma anon lut ta reng lo mai chu mai la ni lo a man man sa po chu an lo chhuwa dai to chu nin nang chui tang chak bukan tia min phur thla dai thlasik lai ngang ani boka mut bumu mal om hek lo ka khur tlai war ani ringot atuk zinga bong kon ps le a che vel zong zong min phia fai tira chuan an choi khom na turami bu fai te min put tira sa te ka chan pui ta vel ringot chung zong zong nuwa chuan Christmas present an tia lok apa zong zong engma fine lawin min chu avek ma se ka che se full vek big lawe ka chuak chu kan haute ho chu ps ko tan lom fura min lo muak chu nin iluan takin an tia zoom in lo ken teu boka ama jan thai ngil thakin kan intani kha ps police station le avel pfa hi shom turain lo ngai ngotange changsang ka intite mai nia midang lock up chung hing to ka shikle thosi ne anom line ke chu pona meizial te ka su put big thei ka thian pa police duty lo om hlo zaran ye bai ka dar dai sangni pasari vel khan charisma bike chong ve to zat mai hi kan ei ve thina downtown lama tlan pui jin ti taka du thu samin buri sound po tam na roe charisma nei thin chuan in traffic nga a cover plastic ve kan i wang hian a chung lam cover lok na vel bung ne wa tam duem hi poisa nei chun ani lo lama man zel si chuan cover thar leite chu atewin teu si lo a chung lama thir zain kan tron khom tek tuk zela thir zai pa ngai mang lowin rot tron na break wire hian ka tron mai zel le ngal ti chuan len khat chu chuti lai ka pian nu ve deuh chu phur chuakin kan leng ve ta lom kal lama chuan engma buana kan tok lem lo ma se holama poita kan ho chu traffic alo thol ve ta deuh nen speed down vak lem lowin ka tlan deuh par para bong kon traffic point chan ma deuh kong chelai kan tlan chi chu ari rupa bike chu dar ta huk mai midang ron tlanin anon chil ke lo box si kong sira ka pak sok soka ka han sar khom tak tak mai ni kha
ก็พูดนู่นละส่วนมินสารความปุยจะสวยเราอาสักลุตุกะแท็กซี่มินส่วนสั้นได้จะทักดูให้ตะกันนี่ไปฟูเราขัดตีไล่เวลคันกระชิงนุนค่ะเอาวัวเวทีถึงพริมปกะกันอินากันเจ็บดกตากระวางอินหัวรูมทันกันไอเวียก็รูมเลยลำจูนัร์สประคัดเลยเอาฟันูคลาสเทนซิลไลเห็นอันลัวกันอินปินตันนัจูปลายอุ่นไม่นี่ก็รูมจูอินจุงเนนอินโกลปอมีละว่าลูชัวเทนี่วางเทียนนนเรียกตัวเตะซิกซ์นช่วยตัวเตะอันอมเวนกเจล่ะเกี่ยปนหันช่วยลูไม่ค่ะกระดาษเววิวปลายอุ่นจุดเล่มกันเวรกัวเทียนอมนุละปัญหาจะจูปีทางนักสีมสักอันนี้ปัญหาปนผูฟูติดส่วนซิกซ์ก็ช่วยลูเปียงอันอมไลนี่จนมีเราปีละตัดทีนะกันอมด่านที่นรหิจูสวยเราไม่ละไบเบิลกันเชียร์ตุนปอนิเทยเซริงหุ่นปอกันมังนิเทยเทสติโมนีกันอินทิลเตปอนิเทยให้ฮิจูอินเทียดเวเซลปองไงเรามีนนปีลาติก็เทียดเวลเฮียนก็อมปุยตะเทียดเราเฮียนก็ว่าใบเวลทีนะก็ว่าอินตีเทยคุ้มทีนั่นนี่เปิดจูนี่ขัดจุดด่านป้างไงซิกส์ประคัดกับรวยลุ่นเล็ดตะจานไม่เลยเทนอมเต้นอมตีก็เทียดตะวางโถมันเทียนง่ายเทนานก็หันจ้องริงลุยเวลาเกมกันสตาร์ทนู่จวนก็หันห้อยชาวะรินอังเงี้ยปลายอุดปบชวนจูอาเลวทิมเละตะมับไม่เลยติดชวนก็ต่างป้าไงก็หันใบเวลินก็อินตีไทยคุ้มเวลเละนะซาฟิวดูโตก็กุ้งฟูกันจิรโจนู่จวนก็เทียนี่ปอจูโหเวตาหลายโจกันช่วงก็กิมเทบทบลายชวนกันนู่จวนแล้วรินวนหลายข้าทันมีฟังไอเล่าเวแล้วรินวนหลายข้าทันเห็นมีฟังไอเล่าเวติดทำไมฉันเห็นง่ายตัวนี้เองก็ถกเรสีละว่าเอ็งมาก็ติละว่าก็มุ่งไม่ล้อมก็ติเวรึงตากันนู่ส่วนอีไงขบข้าคุมทุนสินโบตูรังไม่ไปละใครอวระอธิตานี่ซูโอ้ยเห็นนุลาเต้นมินบีท้ายมกติค่ะกันนู่มินเล่าบีท้าจุนินคูกจะมาคูกรัลได้ค่ะกับว่าจากตักจอยตุยดูเรานะซานี่เดวิดลารินออกมา